bung som thum pakuana ziak tu Vincent Pachuau in thubru taxi in anmidu ta chung chu hriat tumin ma an lavengar ngar thina ma Samuel zol mi te himi khualaka an film khur thiam riu mai sia an tong tam du tatlo an zo chik viola chu rin hlel kai tir tu mai ani an lau boxi ni ni an cham nuwa po an midu ta chu an la shafu thailo mai ni lovin mual zola hian an om ngai ani ti po chu an ring hlel da rum to khuala lianin mi cheng an tam sia an mai tlang an hriat zong ani bok lo ne arukin an buai vekher mai chuti na kalain anau pakhatin rol thar pakhat hena chua puya tanga ron pem an om le om lo azot ngot peka chu rol thar chu na hriat lo thu a changin mi khualina zona chu apa hril vele apa chu an lal hena a thlen le boxia lalten chung thu an hriat chuan pu chung lo mata chung ron pem chuadan an hriat nen ngai tha chi ni lo ti an man thiam thuaya an mi khual te bi zui tur tlangwal pathum an ruan ngal mia mai le ngala kharu kata din mun hi adu om viau to tlat lovani lian veli po lal ina khosa thanga ni poka ache felin an mi tatlung kher mai sai pari la chuan angai na em mai boxi unaw ni mai oma moi hian ni laldo khuaya fa paro lian po chuan alo ban vereng mai bok an thom le dar thin thang lian a ve thung chu apa wangin aril ru adam thei tlatlo apa te hnen a chuan hriang kai le zol puilal zila du thu chu asoi fo mai le ngala nupui nei hlim ani na mang chuan an la chel ri ram thei zoka zam porala chuan kan zil ngai turani lal zil hi ka cha kania an beng ka hlep ngai yang alo ti ve che mai boxi lai to na pon thang lian ate ho chu azui chot reng maya ani la hi apa chi hian ni maya aril ruwa than san deuh bok nen a phuang chi hian ia zam porale thang lian a thu hi a ko yang ilin a zomani ber ome an lalteka atanga an khual nei terin hlel na thu a han hre ve chi hei chu ama thu in ka bi zuye alo ti ta thina an kalna pi nga zuya an dai kal nen lam avil lo chau hi ani ber mai chuti angkara chuan se chua pasal thate tan po chet lak a har dewaniang an thin rim ru tun to tila na rem boxi lo ma se pasal trafing kharu ka chuan eng tin emo puchung lo mata chu an om ve ngai ti a hreta aninom na po a hrele mai bok abuai thak ta ber chu lai tonan avil uluk lutuk chuani lai tonan athil ti veldan zam pora bula soya zam pora chuan lavil uluk tok lo ani chu andai kal lai po hian ngai tuana thalo an pureng theya chu wangin andai kal po hi an mong lama tanga bi tat turani nga ya halo tipeka chumi tu ka tang phei chuan kharu kale anaw te chu mau tluk khat po in a hlat san om loveti tur hian kho chunga chuan azui hian ni ber maya kharu ka te tan la khualan ni bok nen kho tual mi han khin ngot chu ti tur nei an ni bok nen arem treu bok silo ka thuk to pan sak changa tam viu o masin kharu ka chuan anaw te hena hei zui tu kan nei reng mai sia chu wangina hu hova kan om tori lo wa thang ti chuan pakhata zui po in midang zongin hun tha kan nei don ti na ni kan cham re yak to mai sia chu wangin zan la ya chet kan tho a han ti dapa anaw te po chuan an lo buk chil clear a zan lama chet tum ran chuan zol buk an pantadam dama zol buk an thlen chuan lai to na chu zol buk buan tuala alo ding lu maya kharu ka te ho mu chuan nui su ngaron panin ti ta u in buan ve reng te u in non thlen zan khan za zel turin nei tha boxia kual buan po kan nei mu mal tak lo khamo tin an zinga sanei ber van ke va chu achel ngal chat maya kadu lo han ti chi po ni to hek lo
anin chel chu ni ngal der mai van ke wa hi lian ve tok tak mai ania lai to na la ka ero achik deuh ra thung an khuwa chuan an buan chak ber pol ni in an kho buan chak po hi an voi khat ma ala phoi thei bik lo chu tiang te ni wang chuan lai to na hi han hu purna em anei bik lova chu ba ka amel maya akum biala tam lo ti achiang boka ama alo horu sa to bok nen ti nan ngai tum chuan a chel veran maya valu pa chuan ole in fiam na ni ti kha reng ula achak lo jok po in lung lo walak lo turaniang ati zo nuwa tran ro le han ti chi chu van kewa tang sai ngal ngar mai atran po le atuma hlo cham chiang hi ani ber ome lai to na chuan abeng bula tang na saro bizu ngai to lo tur khopin ka sop zal don senia a han ti su mai chu van kewa sajak mai achel na chu han siam tha lai to na dul vun tel chuan a han tham to ka alama han phi zui dat boka lai to na la chuna ti om poin om lo iti dan mai chu ti hluk pain van kewa dul vun chu a han tham tel ve ngal to maya chu ta le a nara tum duta a han choinol mai chu van kewa kang chiang hle ngat thata mai lo chuan a vir pui chuya na zetina han ngat dok mai chu van kewa na patok zok mai le na lai to na chuan ten nom lutuk ti paina nam kat ta dor mai kalro khuta kalro tu nge in buan lai nap ti dok mai I drop lutuk kho drop khua tanga lo kalini pek lo mo ati talu lung maya an lo nui ngal dar thang lian a thung chuan kharu ka chu alo mel ran thunga amit meng lom lo lutuk meng rang vel chu alo mu mai lo na samai hemi sing hi en zui ranga nga yani hi tiril rut chungin lai to na chu du tok turina hantia lai to na po thu oi takina thutna a thu ve mai boka leng len hunani chuan zam pora chuan tuna chuan za chinga di tur kan zona hun veta nu thoilam nge kan melanga tlerol lam deuh niang ti pain za chinga chu a han mel khera za chinga la chuan nang ni mel pui ka ngai lo wang o ti le zam pora mong pe thor chu han ruala anin chai chu ni le ngal deuh de mai le ngal thang liana ngai tu amuk mel zeta amel ngai alo mel reng an mu chuan zam pora chuan lian dok engai ngai tu le tak vung ingoi le tak run mai ni a han tia thang liana chuan kan mi khual te mit menga khan thil thalo ti du tur mel ka mutak mani deuh khan chua puya tanga ron pem anom le omlo nau pangan zota chuti ani chuan puchung lo mata chung hi kan ven dewan ngaya a han ti dapa lai to na chuan zarmoi te moiti alo ti ha thang liana chuan on ye alo ti le ta ka chuan lai to na chuan ani chia chu zarmoi te inan ho tu pa in amel vung lai ka mu to nge takasin aron ti phong mai zachinga chuan lian puyarin hlelna di kan ichu ti teu ani nai chung kai nge tangu a han tia puchung lo mate in lampan chuan anin zui ta thama puchung lo mate himual zol khotlak lama oman nia an in an thlen chuan len lu ten han dila zarmoi o ngai chuan lo lut ro alo tia anin zui lut ma in leng po an lo am venual mai chutian lalfa pateron leng lut ve ta chu thunan lo kian sapa thang lian a chuan khai thuru helaya hian kan thu ve mai ang chu ti in arem laya chuan thut mun a han rem ve ngala zam pora chuan in la patling takhian zari khongai nu le pa te hi a han ti vei khuka zar moi chuan kanu chu oma kapa ero then om ina chuang kai ani om khamo alo ti ve maya zam pora bok chuan wai chuti chukom tur ka van ton ve o apoilo fe tlangfal ho ti hi kalo ngai thave mai ane a han ti chu zachinga chuan khang lang se chuan nu pui chete nei ve dek deka in la patling ngal em ringon mai
Innu hi kala chu sak dai tur chania. Ati bai mai. Thang lian po alo nui ve suk boka. In leng lo om ve. Tlangwal te po chu an nui dir ngat to. Leng hon ar kuan al thleng chuan an in fiam nui dar renga. Leng hon ar kuan rual chuan tlangwal ho chuan tho sapa. An trin tadia mai. Thang lian berin mongala kan ve tlat lo awangin a thian te po chu tho tu manom big lo. Thang lian chuan zari min sha thiam la. Ipa lo nga thlen kan du tlat mai. Ati zo man trok tia lu kalama chuan pen thom an hre nga la. Puchung lo ma po aron dak lu chu ni deuh der mai. In nei tu pa lo thlen ta ka chuan thang lian chuan puchung. Ka thu sei hi uluk deuhin lo ngai thlateo. Tu te emo in niak ron sui zui anom ni in kasia. Fim kur lo chua de ula kadu. In tlangwal te po chul fe alo chuan chuak tamri lo se a that karin. A han ti chara. Puchung lo ma chuan makti mel takin thang lian la chu amel hau maya. Lalfa pa. Engai thu sei om zia chu. A han ti phok deuh sha. Thang lian a chuan. Siang fakasian na chu ka nei lo na. Karin hlel hi asualin karing tatlo. Masya hlau tura ro anilofania. Ahan tile chara. Puchung lo mapoin ole lalfa pa. Thei topin kan lo film kurange kan lom hle mai. Ati veta. Thang lian te po zolbuk lampanin an suak zuya. Zolbuk kan thlen ma chuan thang lian a chuan. Kan mi khual te kha muthil lai po ngai ven rang tur. Ahan tia lai to na chuan. Vaharom ve o mumanga kan mudon ti na emni alo ti hu mai. Zampora chuan ani deuh ber alo ti ve luk bok. Zatsinga ero alo nui pu thum. Thang lian a chuan aom zia chu englai po beng chit kartur ti na ni chu. Ahan ti le noa. Kuan masa akuan al zon nu loka chuan. Karukale anaw te chuan thom dim takin an mun na chu an tho chu san trama. Mutunom le omlo an han ngai chan wang nu chuan. Muhil nar thom bak engma an hriat tak lova chuan. Thom dim takin bobel lam chu an pan trama. An chet dan chu an ti thang hle ti hriat tak hian thom pon nei hau lo. Bobela chuan an bok chuak trama. Zolbuk tualan din ledet nuwa puchung lo mate in lam an pan ngala. An thuam ten lo chop lok vek boka. Lo chaman in ring hau lo. Puchung lo mate in an han thlenga. Luka kai chovin kongkhar chu an nai pei siu. Kongkhar han nor tol mai an han tum chu. Chung lama nget zetin alo in puar tlat mai. Thapui han tho chiam don se thom na chuan lau bok sine. An che ta khor deuh tru maya. Kharuka chuan tun aya hun than nei le to don lo ti hria in. Aro sum it na chuan pasal traffic thluak meu po atinu zota ningai turani. Kongkhar chu ahan phi thu maya. A phi na bokaniang. Kongkhar chu athlon loka. In chung lama tang chuan tunga aron ti ngal thot. Kharuka chu rang lu tuka in chung a zuang lutin. Puchung lo maron thau chuak chia chu achem fongin alo chu bur maya. Athal ngal tok. Zarmoi te unaw le anu poron thau chuak ve ngalin an treteng tung mai. Thom an atak ma chuan then om te po an ron thau chuak ti hriat takin thom aron ritanak naka. Kharuka chuan an din huna himlo ti hria in zarmoi a chel loka. Anuk chuak ta dor mai. Zarmoi chuan min tharo. Ti tuar chungin tal ve chiam ma se. Mi patha chu ne heklo. Kharuka chuan an nuk kal dot reng thova. Kharuka chuan an ing ta dewaniang. Zarmoi tu khuma chuan a chem fongin a han chu chor maya. A tre to ngal mi. Anaw pakhat chu putura ti in. A chem lek reng chung chuan dai lampanin an tlan ta dora. An thom chu zolbu kariak te pon an lo hre ve nge ya. An ron tle chuang ngal hu. Zarmoi te in lampanin an tlan thata chiam loma. Thang lian a chuan a thian ta chu helama. Tin kot chualama tlan pui ngala.
Kot chuan thlen chuan an khalman lo ti a hre thiam thuaya a thian te pawh ngai chang to lo chuan thim zinga chuan a duk ta pur mai thui fe tlan hnu chuan a hmalama thawm chu hria in a chak zual sak a man hmawlu ata adu ang point thawm a din thei bik tlat lo a thawm chu an lo hria nge ni a thawm hriat pawh chu re ta mak mai mautluk ni vel fim khur taka kal le hnu chuan a benga han do wanga eng thawm ma hriat a nei lo malam pana kala tum le chi chu thil ri fur thawm hria in a person zui dora thalfang chuan ana karon thoi thi that man tho chu ta le thawm dim takin thalfang ron chuan a lam nia a hriat lam chu a ve pheita da dana awm na tanga hlam thum vela hla a thlan vong kung lian tak phena chuan tu emo anom ti a hre theita sir deuh hret atanga helin a han zuan thu maya ama lo chang tu la chuan a thawm lo hrelok bik hek lo a hmalam ngot ena a lo thut ran lai chuan a ding lam sir atanga ron zuan thut tu thawm a hriat ve me chuan a tlai lu tukta thanglian a chem chuan a nak ru tliak buai khopin a ron sat man ta tlat a tre chuai ngal roi mai ani a tre thawm chu a thian te point hrevereng ma se mi eng zan nge ron zui tu te chuti an hriat mai si lo awangin chet an thaw ve ngam tlat lo an tom na chuan thawm chu a hau lovin an thu ran hloma van kewa point zar moi a har mayang ti hlau tak hian thing tlukar hnuaya a tom pui ran maya an pia dewa tom kharuka chuan tre thawm a hriat kha bo ka nge ni in a ringa a thin rim kher mai thin rim viu ma se mol taka bo chu atum hau lo tunan che dan po hi aril ruman mo lutukin ngai tu afim manglek lova che thut kha an nia angai tu let point ama le ma chu ain dem lek zokani hetianga a thla khian voi khat ma che ala thongai lo mual zol mi te hian rem chang an pek ei lowa wanga khatianga a taka che tho mai khan ni kharuka chuan apia deuh thing phe na tom luaki machu abulat lungte chuan a han vom kawa luaki ma point thawm dim takin aron fin phei ngal kharuka bularon thlen chuan boka kha atluta nianga aron ti su suwa kharuka chuan ani mai thei ti chawalo changin an chak dewa tom van ke wa fin chovin thawm dim taka in thiar filim chu an tumta kharuka hian ramchin shalo zok an ni achian ema wangin in thiar filim ri chu thaberin a hria thuipon lakal man lo an kal na tur taka chuan tu emo an lam hoya ding chu thim zinga aruang am an mutatlat chu ta le ozoi fia changra si hian khoi main thleng chuang lawang aron ti ta da mai kharuka chuan a chem phorin min lo dal su a han ti ve chaka chuti lai chuan an hnung lama thawm ron om satin mei cherlian vak lo nen zampora te ho an ron lang ve ta zampora chuan in vathleng thui man lo ve ti in al ron nui kur zui lai to na chu ron kal na in van kewa mi put lai chu aron pot thalopa kan khonula hi a man put ko ya tan kan phal hleinem a han ti luka kharuka chuan a chan chezo kan ni to ti hria in se ta tho ta thu mai arang lu tu ka thanglian alama do chu azok pa in thanglian a sa the nok tumin avai chu ngal zo ma se ma ding chu ti mai a sa fu chi ani tlat lo thanglian a kut chu alo pheve zoka kharuka chem chu alo vai bung moka akut le lama phe chuak le puata kharuka bek chu arino chaka athal zui top bok van ke wale luaki ma po anron dok chuak rual thot thanglian a chuan vir zok paina kut pani chu a pherual vuaya luaki ma le van ke wa an tre rual thot mai rang takin za chinga le zampora anron hnai zui boka chung ho chu che theilovin an rek bet taran maya ramhruya phuarin an kailet le ta ni anrin aya ol saman man let le thei mai chu an lom kher mai zarmoi po kharukan atu khuma chut na ti lo chu hliam engma anei lo bok
kot chua an thleng trep tia an khotlang val ho nen in tokin kholama an let ho le ta zarmoi polo har vele to in azavio rualin alom boxi chu amit tuatling pam reng mai ani lalmual an thlen meu chuan coffeeing achatani derto lalin an thlen chuan laldo khua chuan an miron man te chu rip chunga khunga khovar hunan chung thu rel turati in tlangwal te point zolbuk an pan le ta zarmoi po him takin an ina an da let le bok atu khualo war chuan zanlaman khonula hruai chuak vengot tu te chung thu rel hrachakin tuk chuan bar ma tang chuan lalmuala mipuan om thu to laldo thanga alanom chi alowa wangin laldo khua chuan an mitang te chu laltuala ron kai chuak turin thu a han pe a an mitang ten ron hruai thlen chuan laldo khua ya chuan lalin chunga lu pui turin a han tia pasal tha le valu paten an zui lut bok laldo khua chuan engwanga heng thil hi ti nge ni a han tia tu man chanan tum mel lo kher mai laldo khua chuan siam pora chu a han mel rala siam pora chu nui vur chunga kharukate ma a chuan ron pen chuakin zona khain thalo nge ka soi sakin chak ve sim sim a han ti bul muk maya kharuka chuan ngei omzet hian a han mela siam pora ngai thailo zong tak ni turani amita chuan a han kom sak thu mai chi arak ngal thot siam pora chuan khatianga mel kha ka ngai na lem no imit mu ka kom chua sak lo che kha chu lom hlero a han ti chura zam pora chuan kapa keman kalo kom chuak don am ni amit meng hlet hlot kha ka kom chak zong takani aron ti ve du ta an thum ngal hak siam pora vek chuan khang til kha engwanga ti moin ni a han ti vin le thata tu manan la chang chuang lo siam pora chuan zam pora hnena taya mol han sui zum te trong tir kharan phu ta ni hi ati zo chi a chu phur zet hian zam pora chu chuak vuta reilo te a kut zum pui tia vel mol zum zet nen aron lut le ngala apa pek nu chuan kharuka biang chu a han pot fan ngal ngot peka siam pora chuan aleizo khapot dokro le atong thapelo emai a han tia zam pora chuan met angin akachung chu azen ngal bor mai kharuka la chuan ale alo tom nge ni apot fulok thailo chuan aning dewani anar le ka chu a hubbe sak tatlat mai a hubbe reita ka chuan kharuka po atho chamtran amenko kok to mai zampora line thatum ri mel lo em mai le ngal kharuka mang ang meng tal vel chu siam pora chuan vahan cheta ke o ti na lo ni kur maya zampora chuan a hubbe na chu tha thutin ahmet ang le ngala ale chu man saka kapot dokdona moni chule ti pa han pot ne mai chu kharuka le chu apot chuak ta zul mai siam pora chuan engkhosoi set lovin a han vitlang pop maya kharuka chu theilovin a tre tuara siam pora na po phoile anu chuan luaki malam chu hoin tunai hun ve o a han ti mai chu luaki mana hla ngang ni turani asoi ta zu maya asoi zo chuan min ngai dam ru kan ti palani a han tia thanglia na chuan ngai dam di le tur chuan khatianga khan in nam noi vele lo tur chelo in che thola ya in chir mangsi lo chan chian hnuai in chir le si hi ka huat zong takani alo tiram mak kharuka chuan an thi tho to tura anga ya niang lalpa kan ti sual ka pome ma se mi pa ta ka kan nun na atana beina hun min siam sak lo ikua hian mi pa inom ve ni ngai chuan aleina boxi nen fia vak lo hian aron ti tamai lalin chungom ta chuan nui hak mai zam pora chuan khang lang che chuan nang ve kha kan vok rai lai poin anor thu tok theyang che chu ti na lo nui ang kurkura laldo khua chuan engtin moi tia nang hian ka pasal tha te bei min di lama a thae I bei khopang atu hinge
i han bei zuam ve reng ni ti na nui vur maya kharu ka chuan a lei hliam wanga tong harasa ti tak chung chuan ke du than tur ni lovin angam fa chu lo chuang mai zo ro a han ti ram vei maka zam pora chuan chutia in bei du chu ke man kan ma chona nge ti le kharu ka nor chua chu arwal tamai lal tuala nor thlen chuan mi puin an lo bor ngal tuawa zam pora chuan eng hriam ngai hum du chempoi nei to box si lo kha ka chem hi hola nang bei nan che kamamo neklove ti in a chem chu kharu ka kebula a han the thabal maya chutiang em a tham lo tu chu kharu ka chuan a hokher mai rang taka zam pora chem the thak charle dok chu azok chu arwala avai leo ngal puat zam pora chu lo person dorin wai rang venak mai kati ron chele role tina pharkak thu maya kharu ka chuan ngoi ran chung hian aron bole popa arante lulunen ala sat fu man chuang tlat lo achem hum lai chuan vai chuak zokin han bei chiam ma se ama mi chu asat fu man tlat lo chu makati ru viau to zam pora chuan kha ke ve o ti le nai chil thutan ruala rang takin atol hnung le nga karukan zam pora ron nai chia lo sa the no tuma alo vai chia chu avai thel fuwa achema vai tang chia ti azam pora chuan ron nai chil le thutin achem hum na ban chu aman be saka anara ahan di zui tamai ani kha kharuka tre ngal ruai mai zam pora la chuan nar chu se thak atum nge ni a tha du de lo abur ngar nuwa aron hoi chuak le chule kharu ka nar chu alo se thak sak de to chu ni in achila chak thot rual chuan leya kharu ka nar chu atlatel top maya kharu ka chuan mu mal nei hau lo hian aron vai ngal buan bok zam pora chu lo personin kharu ka chem vai tlang lak lo lai chu a nai le thuta atukhuma ahan chumbur maya abulopa abok vak tro kumai ain siam rem le ma chuan zam pora chuan akonga pomloka tual chara ahan bin ngeng maya kharu ka po uk thotin atho chuang mai thelo nara nei to boxi lo anar mu ma vela tang chuan thia luang zoi mai le ngala thang lian a chuan zama zo fel tuero ti paina chem kom chu ahan for tha zam pora point lo don chat pain pen ni a nai phele vai chu a pop chu han ruala kharu ka biang chu a thler phei hok aron vai let le chuan a rok hrui a chat phei thota mual zolal tuala chuan se chu a pasal tha chu thi sualin atal khur ta char mai zam pora chu ron hoi chuakin kharu ka naw te lam chu a han hoya in ho tu pa thawang hi in ron hau ngam donem a han ti thum chaka channa ero adong hau lo lai to na chu ron pen chuak ve in lal do khuaya chu a han mela lalpa hemi te pahni mang hian ka theina himin fia vet pasal tha te nung ka zui zo don nge don lo shiat ka chak ta ron ti tama mai lal do khuaya chu nui suka chung mi pahni te lam chu hoin in ma chon ngam donem le ati tamai ani pani chuan an beiron tura nga in an hlau bik tatlo pakhat chuan chakta ila engtin aron ti vevat boka siam pora chuan in chakani mai in chak chuan in chak lo ti ngot thu aomna a lo ti muka lal do khuya chuan in chakani chuan him takin in kholamin pan theya a lo ti ta mi mai lal do khuya bok chuan ole a thae tona hei hi lu hlo theina ani awangin kanor lui hau lo cha idu thanna niang I lo tu ta ni point tu man mon phur don lovani o a han ti chu lai to na lom kher mai lal tu la chuan a tal tum lian pui puvu chung chuan alam vir ang zuka chuta lal do khuai lam chu han hoya lalpa kalome lai chu afa pa ka ni hi atlu zo ka tang hau lov ti le chu mi te pani hui chu han ruala lal do khuai chuan an hriam kha pero
ti le thun hun rem chu ruala lal do thanga po lu ka aron thu chuak ve bok chumi te pani chuan lulak chem nen lai to na chu an ron pan hnai nga la lai chu a chuan ka fa pa vadu vekro dim hau suang se alo ti velu lung bok mual zol mi pui te ero an thode dep thum lai to na ral be lai an lam ngai lo ba ka mi pani ngot arualin a ma chon don boxia lai to na chutlu zo ka atang nge donin an sia an lal pa thutlung na po chu makan tiru via mai van ke wa chuan lai to na chu hnai thutle a chem vai do zok chu han ruala lai to na chuan van ke wa chem chu na zetin alo hemlet nek maya van ke wa point herlop thei hialani ain the herlop chu apian phul o varangin lai to na chuan atal tum chu a han violet puat maya van ke wa leng hal no chumi rual chuan in herpop le atal tum thlo chu ale zok chu rual nga luaki machem ron vai chu a chi chu alo vai perlop mai athape kana boka luaki ma po chu her loya chu hun rem chang chu hla hau lo hian lai to na chuan atal tum chu a han chuk vuak pop maya luaki ma lu bur chu ri ropa mual lai a chuan atlu khur ngal char char van ke wala ma han hoile ani po lai to na kuthak na lu tuka wang khan alo tho chuak thei mang tlat lo muang chang a hnai phein thoro mual zol khopoi soingam tan khatiang le katha ti zoi mai mai turani lo ti le thum duk khopale vuak chu han ruala mual zol mi puita chu anrin lo dan lu tuka thil thlenga wang chuan ngoi rengin lai to na chavel chu an thlir thu ringot van kewa po then sak chunga ron tho chuakin thok le khata lai to na lama chuan adok chuak puta achem chu vai chuak pop bok ma se nge lo thlengta khatia chema vai chu rual chi khan lai to na chuan atal tum alo vai chuak ve ngal zoka luaki ma chem hum na ban chu alo hlapur maya atliak ti riat takhian ari ropa awai koi ngal tru mai lai to na chuan atal tum chu la let le in a han vai chuak zui le pop mai chu luaki ma om chu adam doka leya du lo pai ang thorin a hlom ngal no lai to na kut chu a phethale popa luaki malu chu per boy khopin a han hlap te rengani kha dam zui po tum se ngai na om ngang to lo a thluak le thi sen chu a per chuaya a mel chu mutlak po a om lo ani ber mual zol mi puita chu an langoi duk maya lai chu an ka fa pa ni kha tia kutaron benta ka chuan har chuak ni om takhian an auta dur mai laldo khue chuan nui var chung hian pasal tha ka nei bel leta tona pasal tha te hnung chu izui zo zat done tin chu hun churem changa mangin miten pasal tha ena an en vek to ni ma se lalin pasal tha a rin lu an ni thu ala puan chu haulo thanglian ate thian thum nen chuan no pui hlanin pasal tha apuang zui ta nga la mi pui ho lim au thom po aring kher mai siang kai le athurual pui lal te chuan an pasal tha le tlangwal te an chuana arei to nen tu mel ma an la mulo chu makan ti to view mai zol pui busan le pang lian lal mitir te poin siang kai lal zangura an tlo zur zu to lal zangura la chuan thom ei po engma hria ta nei bik si lo an pasal tha te kha an lo cham thei hi aring mi lo hi ni ber maya chu wang chuan athurual pui lal te mitir te hena chuan khuan opanga nuaman tol rian yang ngai tha takin lo om ro ti na lo hil ve mai boka ama po chuan athu soi chu aring chi a to bik chuang lo heti mek lai hian mual zol lal te chuan an khoron bel tu la ka chet ron thongot chua pui lal chu zil ngai an du tat maya chu thun soi lai chu rem chang la in thang lian a chuan
chua puilal zil pain siang kaile athurual puilal te zil nga adu thu han soya rem chang don viawa an hriat ta ka chuan thanglia na soi anga cha chuak tur chuan anin ruwa pan ta ni laldo khuaya chuan taya tumdan lo dewa thil thleng pal aum theya wangin tlangwal som nga vel tal hruai a tha in ka hria a han ti char chara thanglia na point dikati ve thowa wangin a hnial bik lem lo chu tiang chuan atuk loka chuak turin anin buat saitani atuk duk chuan bar khama pasal tharo khu ma hovin tlangwal som nga zet nen trua puilam chu an pan tangwa ngwa mai kara ni thum zetan thang nu chuan trua pui khua po an nai viu to pasal tharo khu ma chuan anaw te chu lui kam rem chang la ya ria puin kalkonga thanglia na zuklaka puin an thom lai mai zanria ten pe chuan an bar ngal zunga an bar khama puardal rual pain vaibel ten han pakle tal hloma vaibel zuwa an ti bar lai chuan luimong lama tang chuan tuiron dai ri chho bor thoman hria an re ngal thap thom churon nai zelin an om na koi thlen ma deuh chuan are maka thom hriat tu reng om talo zampora chuan azak dewania a han ti suwa tlangwal ho pon nui hak mai pasal tharo khu ma chuan ayang thom chunge ni o zuchiana va thavemo a han tia thanglia na chu thovin luimong lampan chuan akala zampora le tlangwal pathum vel hian an zui ngal bok lui koyan thlen nuan han sukle viu nu point eng thom le numa mu le hriat an nei chuang lo zampora chuan chakai thlahang ani don hi I chhosan dayangu a han tia midang po chuan then tha chungin zampora in hervut chuan zuya an chhole ta diaka lui koy an liam chho chi atia an kalsan to lama tang chuan tuidai ri bur thoman hreleta thanglia na chuan afamak te fove o tile in her thu ta tlan thak arwalta engma po chu mule ta bik chuang lo zampora chuan lianpui local mai mete ronin lan thadu tak mangsi lofa thom ngot ron chu eng thil po ni se ngai ventla ka ni nek lo kha chawila mut san da yangu aron tile ta ka chuan an chhota dia ka pasal tharo khu ma chuan muan nei lo te alo zot thuaya zampora chuan eng thil mani lo salang lo thomani berkha ngai ven zui vak tlak po ni lo fe alo ti sam ta ka chuan thudang soin an ti le tanak naka an kal chaw de bok nen ma taka muin zan lama po eng thom ma hre zui to lovin atuk var trian an thova tuk chuan turten pe hnuwa fun tha in an kal zui le ta ni chompa chan vel an kal le hnu chuan korkam rem laya an chafun ta thatin chon eya anei khama puaran del ruang hnu chuan kalan siam le ta lailam ni sukchen ai na la sang de wang ti om vela chuan chua puidai chuan thleng ta in run turan ni lem lo boka kho chunga chuan an lut tlang hala chua pui tlangwal ta chuan chu tianga tlangwal tam tham tak ral thuam hum vekin kho chung an ron dai lut ta thuo mai chu an ral khel hlom viau mai an siam te lain an ron chu khom rang hle bok lal mual an thlen chuan mual zol tlangwal te chu lal in huala dingin lalin chung chu pasal tharo khu male thanglia na te thian ho chuan an dai lut ngala chua pui lal ngur bula chuan tu nge an ni le eng ti tura local nge an ni hre hek lo bung deuh hmu thian mi khualin ni mo eng ti tura ka khua ron loi lut nge in ni alo ti muka pasal tharo khu ma chuan lalpa sa chua khua hi iseng ayem alo ti dai thum lal ngur bula chuan men deuh kok pa in hre bokang chu eng ti tia ka zona po chang lo wa chung te min zot dai ngai ni lom lo mel tak hi an han tia pasal tharo khu ma chuan ka han zot ve mai chen ya kan local chan tak chu ti na ngoi zui dai le ngala lal ngur bula chuan engen local chan chu ni a alo ti ve ngal thu ya
pasal tharo khu ma chuan thanglia na mel zau pa hian lalpa iu pa zinga chung lo ma an omem le a han ti le daya lalngur bula po abuai ruviau to an thu soidan la chu a han malman fak turin ain nerem lo via va asia drualin chuk tua khom the ni loisi lalngur bula chuan mana chuan om thine tuna ero chu tiang mi ka khuan om to lo aron ti bul muka thanglia na chuan o animo kashian hun ber kha chuan i upamin tangkai tak khani in kashia tiom talo mai nge mo ni le alo ti fe ta upa pakhat chuan pasal tha te u eng tak mo kan khuen ron lu chan chu nia aron ti vele ta ka chuan thanglia na chu ading luaya kan local chanin shadu tak tak mo ka han soyane ngun takin lo ngai thang chu ti in pasal tharo khu ma chu han mela alo bu ngat ta ka chuan o han thian khara lalngur bula chuanin lalkani ati wanga nula mel du zonga piang nei tum hi thil tha ani ngai lo chu i upa chung lo man khuwa achu asan chan po khani khuwa chu asana khodanga belto nu mana ilawum zui zel hi thil dikani lo baka min ngai ne ple a ka ngai a han ti chi mai chi lalngur bula le a upa te an meng ta ko kok mai lalngur bula chuan eng thu moi soya nang hian kalal in chunga za pa lo takin min tong khum ve amo a han ti khura zam pora chuan yoki san leksu lallu hi kan lahnem to viwania lak belle hi kan har sat vak lawang alo ti thum ve saka lai to na la chuan alo mel rum na sato mai le nga upa pakhat chuan tu ta ngen ni aron ti vele shama lai to na chuan mual zol ke ta hi in shengai alo ti mak mai chu thu an sia ta ka phei chuan lalngur bulale a upa ta chu hlau thon nain aron bual ngal tup mai ani zam pora chuan khatianga mi khuwa che tho tur ta chuan pasal thalak tlak ve deuh thlan tur cheu khatiang mi hring zai lo lu tu khan eng thil nge ti thei tura in han ngai reng ni ti in anui ang huka thanglia na thung chuan lalngur bul hei hi saro i thil ti hi mual zol khongai nem na ni du ni ila i khuwa hi kan nuai ram vek thei min ep chu ingam chi areng em ni ati ta khol maya pasal tharo khu ma chuan adikani hetianga in ngai nem na hi kala hrengai lo nge nia leidova kan in rin lut mai zok don ti in aron tui ni vele ta ka chuan lalngur bulale a upa ta chu an buai tak zet to upa pakhat chuan pasal tha zangai ru nang ni khuwa ta chu ke ni ep min ni lo fe aron ti khur dara zam pora chuan chuti engwanga kharuka kharon tir chu ngam ngai ni alo ti mak maya saituran van tlang dewani an ngoi thap maya pasal tharo khu ma chuan lalngur bula chu ahan maya iti dik lo thumnan i khomi po ni lo khodang pasal tha chu thina inor luta ti riem i thil ti hi sachuala lena hriat huna engtin nge ngaya chu ingai tu lo kang chumo mual zol khomi le sa te hi amman man ti buai then ni hleine i upa hlui ta khan mual zol lal in chung an dai lu rual khan mual zol khuale tui an ni to ti hi ingai tu phaloem ni so kan lal te hian an khomi le sa te hi an tak sapeng pakhat anga in an thlawang an hauti hi lo shereng tong se i chung thu zong hei kan lal fa pakuta hian omro se a han ti vele mak mai chu lalngur bulale a upa te an kha a chi zo ta nge ni an ngoi thap ringot to mai ani thanglia na chuan lalngur bula chu mel wangin in chirem a han ti ringota lalngur bula chuan a chang haulo zam pora chuan in chir du su ilu kha thlong nol mayang alo ti zuka zachi nga nui chuak te ule thanglia na bok chuan i malak dan ten om takhi imi te ma isoi chuak ani lo chuan ngai damini haulafa a han ti chu lalngur bula chuan atu po chu ni la
hei hi trua pui lal in chung ani hi a han ti ve ngota lai to na chuan lal in chung ni ma se hei hi katal tum ani hi ti in atal tum chu alo lek kual vul maya ama lian si atal tum la chu a rol na samai bok nen trua pui lal le upa te chuan an hlau mel kher mai chu ti lai chuan lal tu ala trua pui tlangwal te le mual zol tlangwal te chu an lo in ep thap maya trua pui valu pa chuan tu te nge moin nia kan kho tu ala lal in han shot khang lan chu le kiang rang ro a han ti that thata mual zol tlangwal te chuan an chang lova tolson lan tum hek lo tlangwal pakhat chuan lalin chunga son nge thleng aron ti le a mual zol tlangwal pakhat chuan nge thleng tu man kan shelo kan pasal tha te nan du to kan nga huna anon chuak ve maya lo ngak mai ro alo ti mak mai trua pui tlangwal te chuan set han tho ngot don se an lalin chunga khodang pasal tha te nom ti an chiang boxi anom huna chuan an in ro saku ku ringot mai ani mual zol tlangwal te la chuan an in ro sak na chu enga ma an ngai lo ti hriat tak hian lalin chu an hual khupa in bayan pe atti an mela alang chiang hle bok lalin chunga ve thung chuan thanglia chuan duni ila ikhua hi kan nor ram vek thei sumi a thlen lo na tur chu ikuta om pona chuakla itlangwal te ma son ithil ti dan hi soi vek ro ani lo chuan he khua hian lal thar an mamo nge yang a han tia aw ki po anel om to lo viu mai lal ngur bula chuan thanglia na mel a enin asoi anga ati lo chuan achunga kutalek shedon ho lo ti a hria ma se thil ti te chu soi chuak ta se a khomi pui te zinga a upa hlui chung lo ma tran tu te tam zia a hre chiang boxi in ti huai luin nung damin in chuak bi khau lova a han ti le ram chu apoita zam pora ku chu phengal zoka lal ngur bula thengal sok lulul ka chu i han ti vei chu le zol do takin kam kan che ram rama tin aphun zui nanga thanglia na chuan kut tholova thil chin fel tumpo lululi chu atlat don ani chuan lalle me thai fa palut na ain angreng chu wangin I chau chu chu ituar mai tur la ni chuan tin a chem kom chu phortaza zal mai lalngur bula beng chu apot fana hle tuma hantin chia mai chu lalngur bula ain a upa ten an lo hlau zok ni turani an lo tre ngal that an tre thoma chuan thanglianan ngai dan thara nei leta lalngur bula mitir te khan poi em an khoi man lo poka thisen chualo zonga che tho rama du bok nen upa pakhat lam chu pan phein a han phi ding lopa pon lamanor chua pa hian nang hian en kim soi vekang se I soi du lo chuan imit ka kher chuakang a han ti zui chu upa chuan a hlau kher mai lalin kongkhar chu nor tolin luka sanga chuna nor chuaka ringleng long hian ngoi vek ro a han tia an re ngal du thanglia na bok chuan engwanga in lal in lu chil mai nge kan ni hi in shelo ni te ro hei in upa hian a soi don ani tin upa chu han nor male deta soi ro le hun kan nga lo vania a han ti chu upa chu na soi hre kher mai zam porate poin lal le upa dang ta chu an ron nor chuak ve boka lai to na chuan soi thuero ti pa atal tuma han nor thu chu a phu chiang kher mai thanglia na poin chu upa beng bula chuan iwang kho chan thei tu chu nang chi ini ti khariala hun kan nga lo soi thuero a han ti le sapa chu upa po chuan a soi lo chuan ama le an khua in atuar don ti a hre thiam bokania an lalpa in a upa chung lo ma fanu zarmoi a be seida na tanga tranin se chua pasal tha an tir tak dan zong nen a soi fai ta lena chung thu chua pui vale mi pui ten an han hre chu an thum ngal mam mai pa upa lam deuh hian ro rel na tan om lutuk lal ni tlak poi ni lo fe aron ti talang lang mai chu vele mi pui ta chuan
lal thar kan du an ti ta dual mai chuti lain an lal lam tang te po an lo in hor khom ve mek bo chua pui lal tuala chuan an lal du le du lo chu an in thren ta phok mai an lal du lo tu chu chua pui mi pui za ve a in an tam tlat mai le ngal an upa chung lo mata chung an zan pem dai dana thil dik lo a om ringa lung oi lo ru sa to ta chu an ron ri chuak tala lang mai chuta zat chuan tui khur khat in trom thin te po an in musakhi zota ani per lal tran tu ta chu an tlem zok boka thomna an chu ave me ulo tlom tum melero an om bi khau lo thum mual zol tlang wal te la chuan lal tu ala tanga kal sonin ahim china tangin munom thlirin an lo thlir me mai le ngal lai to na pek chuan lal in lu ka sanga tang chuan an lal ngur bula chu kha inti ro ti le nam thak thukta han rual mai chu lal tuala ama hota kalo mel reng to tu ta chuan an sil ron ngal chuan i de maya chuta le lal lam tang ten ron se ve ta boxi anin pheng nuai ta rep mai zam porala chuan thun mun siam that sut pa hian khai nung isir lam kun ro o lapro achianga halo ti zuwa maya anui kur le ngal pasal tharo khu mati ngai na shelo po alu thak lo pui hiatin ave nui ve suk ringot trua pui nu nau te lau mang ang chu an tre che sul maya mol zol tlang wal te chuan a himlaya lo hruai khom zelin lal tuala in pheng nuai me te chu an thlir thu ringot mai ani an in bei rei tak dewa chuan a tam zok na chu an chan a tha theta muam ta ni vel zet an in bei nu chuan lal lam tang te chu ding thei ram anom to me lo lal ngur bulangai po chu ama lal tuala athimeng ku to in bean zo me chuan trua puilal muala chuan an thal pheng phung to mai ni zam pora chuan a silai chu avan vor zong in a han ka puak dopa an ron hoi ngal thap chuta pasal tharo khu ma chuan ole trua pui mi te u ro rel na dik induzia in chat phunga khan alanga hei tu na chuan ro rel na phong chel tu ber in la lawm talo boka lal thar in ruwa ta tul don ta ni tungai la ta nin du le a han ti lau lafa mi pui ho chuan pu chung liana an ron ti ngal lau mai pu chung liana hi chung lo ma u ni in mi declare ril rutluang takania lal ngur bulan khon bola ta na rin lu atum po in an lal mi zia siat sian ma wanga lo nial fi thla thak to ania chung te chu mi pui ta hian an revevek sia tun din huna chuan lalatana om berpo ani rengani puchung liana churon pen chuakin ngoi teu ke hilalatan chun katlak lofang midang ke aya thazo kan tam mai ti in han nial vete ma se mi pui ta chuana ma lo chu du hek lo puchung liana po atang zo bik talo min zan lo chung chuan trua puilal ani chu ngai ta ni thang liana te point trua pui chu ni cham silin lal thara chung liana ho chuan a upa tur te po mi thar vek ruatin ti fel tur ang anti fel pui nuwa se chuala man ron lan po soidan tur te sil thlapin siang kailam an pansan le ta siang kailal zangura po aw manuam thei to lo a pasal thale tlangwal rammuwa chuak tuma an ron le tak sila fa chuan a chan chejoka an tangta angai ve tanta a upa ten ani em to lo khuwa obzui po ni se lamkal tal chu an ron thena hun to chin bi tur kan in tir hi angai to zokin ala kan tran rual puita mai po aza om zo zaita anti tak fo awangin lal zangura po in tlangwal pathum chu mual zol lama chin bi turin atir ve ta nge chumi rual chuan a unau pa khuwa zol puile an tran rual pui khonia po tlangwal pani zel tirin an pasal thale tlangwal ta chin bi tura tlangwal an tir thu le engki man hriat fia thuai tur thu a thlen tir ani chutiang te ni ta ka chuan
lal zangura chuan mual zol pasal tha te hian an mani chu an ron pan ve mayang ti hlau thon na anei ta tlat a upa ho te hne na asoi chuala in a upa te chuan min ron pan tur ni se an ron thlena hun dai to an lo ti zel mai boxi ril runuam zan lo chuan a ngoi zui ve mai boka a zan mut po tui thei ta meu lo thang lian a ten siang kai ram wal chung an ron dai lu ni tak chuan lal zangura chuan a unau pa khuwa zol puya tlangwal tirin a unau pa hne na tlangwal som ni vel tal a khoven pui turin adil tangota zol pui lal po in shathiam takin tlangwal nga viu to lo ma se tlangwal som panga chu siang kai lama atir ve ta thova siang kai le zol pui hi kho in tai tak an nia zan po riak lo vatlen thayani thang lian ate ho po siang kai ram wal chunga zan riakin atuk var chiana siang kai lam panin an suak le ngala nia thang her hreta siang kai dai chu thlengin ral veng an lo in da dana an ral muang zan lo ti an hrathiam maya zam pora chuan ral veng hi that mi la en lai hian lu tengu a han ti bul bula chu mi dang te du dan chi poni chun zom zel tur